subscriber zong te kan lal pai so Krista mingin che pai ka bu ka cheu zan ina Genesis bung khat chang khat atanga chang som ni karon share dona tin ka video masa a khan Genesis bung khat thupum pui ka chiara amai ro chu editing atiklo awangin chumbung devin karon upload a khongai taka min ngai dam turin kangen molmol chewa amai ro chu like share comment lama tran min lo lak pui turin ka som tak meu meu chewani pathian thu thiang hlim chiarin ilongai thlang u Genesis bung khat chang khat thil siam chanchin atirin pathianin leile wana siama tin lei hi a chia a ruak ngot ani a tui thuk tak chung chu a thim mupa pathian tharau chuan tui chung te chu a op renga tin pathianin eng lo om ro se ati a ti chuan eng a lo om tamaya tin pathianin eng chu aina tha ati hle a ti chuan pathianin eng le thim chu a then ta a tin pathianin eng chu chhun a vo a thim chu zan a vo a ti chuan tlai lam a awma zing lam a awm boka ani khat na chu tin pathianin tui le tui kara chuan boruak zau tak om sela chu chuan tui le tui te chu then ro se ati a ti chuan pathianin boruak zau tak chu a siama boruak zau tak hnuaia tui om te le boruak zau tak chunga tui om te chu a then ta a chu tiang chu a lo ni ta a tin pathianin boruak zau tak chu van a vo a ti chuan tlai lam a awma zing lam a awm boka ani hni na chu tin pathianin van hnuaia tui te chu hmun khata awm khawm sela khawmual chu lang ro se ati a ti chuan chu tiang chu a lo ni ta a tin pathianin khawmual chu lei a vo a tui awm khawm te chu tuifin riat te a vo a tin pathianin chu a ena tha ati hle a tin pathianin lein hnim te thlai chi an mani chi nei te thei kung leya an mani chi om dan tur anga ra chunga a chi om te chu chhuah ro se ati a ti chuan chu tiang chu a lo ni ta a ti chuan lei chuan hnim te thlai an mani chi om dan tur anga chi nei te thing an mani chi om dan tur anga ra chunga a chi om te chu a chhuah ta a tin pathianin a ena tha ati hle a ti chuan tlai lam a awma zing lam a awm boka ani thum na chu tin pathianin chhun le zan a then na turin van boruak zau taka chuan en tu te om sela chung te chu chinchhiana te hunbi te ni te kum te hriat na tur ni ro se lei chung en turin van boruak zau taka chuan en tu te om bok ro se ati a ti chuan chu tiang chu a lo ni ta a ti chuan pathianin en tu ro pui zawk chu chhun ro rel turin en tu ro pui lo zawk chu zan ro rel turin a siama arsi te pawh khi a siam boka tin pathianin chung te chu lei chunga en tur le chhun chunga le zan chunga ro rel tur le eng le thim then tur in van boruak zau taka khian a da ta a ti chuan pathianin chu a ena tha ati hle a ti chuan tlai lam a awma zing lam a awm boka ani li na chu tin pathianin tui te chuan thil siam che thei nun na nei te tam tak chhuah theuh sela sava te pawh van boruak zau tak zawl duai lei chunga chuan thlawk ro se ati a lalpan kan Bible chang chharte kan zawai tan malmin som sak ro se amen pathian hma ko ni ro tong tayang walalpa kan pathian min khongaya min en kol thin tu imi mangai na te imi ompui na te kan chang zela i hne na lom tho kan hrilh che ni
lalpa tling lo le fel lo takin zan ina I Bible thu kan chiara kungai takin nangma ring lo mi ten nangma an rin theina tura tan chele iram alo zo zel theina tura tana manrua min man sak turin ukota kan ron hlan ne engkim kan ti apiang I ro puina ani theina tura tan le iram alo zo zel theina tura tan chung zong soi fa pala li so Krista mingin lom tho te soi chung kan ron de la che amen